Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi April ni 18, kum 2026 inrinni a ni a. Hei vanduai thlak tak maiin awl la tawh kan tih thin khuaah khanin chhungkua pakhat te chunga chhiatna vanduaina pawi tak mai a thleng a. Hetah hianin ram lama an kal chu sai sual lo chhuak thut nen an inbei buai ta a. An fapa kum nga vel bawr lek chu he vanduaina avang hian a boral a, midangte pawn hliam an tuar tih te media kan lo hmu a. Tichuan he thil thleng chungchangah hianin enge la tawh khua mi pawlai kan be lawk dawn a ni a, a hnen atang hianin enge thil thlen dan te chiang zawkin hriat kan beisei lawk dawn a ni a. Tichuanin ih awl la tawh kan han tih kha khaw nghet khaw hlui zawk kha a ni a, new la tawh nen hianin khaw thar nen hian khaw inhlat erawh an ni lem lo. Siaha district an ni a, Tuipang lampang ami kha an ni tih kan sawi lawk ni se tha awm e. Awle ka pawm hmasa in inkawmna min siam a, ka lawm hle mai chibai aw. Chibai le chibai le. Umm awle. Aw ka pu kha thuma kan neih tak ang khan media lamah chuan nimin April ni 17 kum 2026 zirtawp ni ah khanin inkhawtlang a van duana thleng tarlan an ni a. Kha kha khawngaih takin tute chhungkua nge an nih enge van duana lo thlen dan te inbuaipui dan te kha a rem ang ang te min han hrilh mai thei em? Mite chhungkua hi an pa ber hi Amiel an ti ta maw? Aw. Chuanin ah an la in dang lo a, ani hi naupang ber ni an chhunga an unau zinga naupang ber ni vang hian a nu te nena khawsa ho an la nia maw? An in dang lo a, chuanin Ani hianin nupui nei a, fa pahnih nei maw? Aw. Mipa ve ve. Aw aw. A nih chu. Tichuanin kha nia kan sawi tak angin nimin lamah khatiang van duhna kha thlengin naupang kum nga mi a boral phah hial mai niin sawi a ni ta. Kha kha nimin lamah khan engti tura kal nge an nih, chhungkuain an kal tih te pawh an ni a. Khatiang kha engti tura kal nge an nih a, enge van duaina lo thlen tak dan te pawh kha chiang deuh hlek ten min han hrilh mai ta che. Nia, ni hi niminah khan englo khumi lawngban lui kiangah khuanin thingzei lakna tur kalkawng kha JCB khan an siam tir a. Chu chu tlai lampang kawng an lai, tlai lampang an lo haw chho kha an ni chhung kha an lo chho hmasa a. Chuanin kawngah khanin sai tar ri ang deuh khan an hriat avang khan a fate pawh khanin a fa upa zawk chu na a boral ta hian a pa sai niang ka hlau em em a tia tia chuanin ka lo en chiang ange tia a han en chiang tur kha sai chu lo nia an an han an biru kha sai kha khanin an mahni an birukna lampang kha a rawn kal ta zawk sia. An rim a hria ni maw? Umm, chu chu an intawng fu ta a ni. Aw aw, a nih chu a. Anmahni kha kha khawl hmang te pawh nih hmel sia lirthei an chuang lem lo tihna a mi? Ai, lirthei an chuang lo a, khami an khawl kha chu khutah hnathawhna kha an awm a, an ni ah chhung an fate pahnih leh a nupui kha an rawn chho ta maw? Aw. A ni nen pa ber nen. Umm, a nih chu a van mang an thlak dawn. Sai nen khan in an in tawng a kha kha a keini chuan in a hmunah chuan kan hmu lo nain an pa ber ina a rawn chho a rawn thlen hnu a sawi dan chuan sai rawn tlan phei kha keimah kha min pei hmasa ber a tia maw? Chuanin khami a nupui in a fa kum hnih mi kha a paw bawk a kha kha An nu kha a pei leh ta a. Chuanin a hnung berah khanin tuna a thi ta a fapa James a a nia, a hnung chu maw? Chu chu a pei leh kha khimi hemi thingluang hnuaiah hian a va pei lut a a ti. Chu chu a pei luh hnu khanin a thingluangah kha sai khan a va rap bet leh ta a. Kha kha a thih chhan leh thil thlen dan in eng lo deuh chu ni mai maw? Aw, a nih chu. I dar engzat vela thil thleng nge nia in hriat? Ka rin danin dar li leh dar thum inkar bawr vel ni nga. Aw aw, a nih chu. Tikhanin. E sai sual thawm an han hria pa berin a fa fia pa ber kha lo bei nghal ta a nia. Tichuanin enge an fapa James-a kha kum nga mi lek a ni leh nghal a, khatiang khanin an boral phah ta a nia. Insawi hmangah khan sai khan a nawnin a man a, chuan a theh kha enge thingtu luang hnuai awm kha a va bei zui leh ta tihna a ni maw? Nia chu chu a min peih a ti mai a, sai chuan a peih chuan a nawnin a ni mai ang chu ka ti a, ka maw a mawnin a ni mai ang chu ka ti maw? Aw aw a nei chu. Tichuanin a nih leh. Min peih a ti mai bawk sia. Aw James-a naupang lainat awm tak mai kha enge khatia saiin an khawih zui khan a hmunah boral mai nge engtinge hospital te kha in inthlenpui thei em? A hmunah khanin chuan a hmunah chuan A boral chiah lo mahse khua rawn thlenpui khanin a tak kha chu a la lum do avang khan a Saiha ah hianin han chhopui phawt mai teh rawn chhopui phawt mai teh u a pi leh a pu te khan an lo ti avang khanin Saiha khan an tlan chhopui leh ta a maw? An sawi dan chuanin a khami a chah thlak taka kha chu zero vel ni khan an sawi maw? Aw aw a nih chu a thlen chuan rawn thlenpui thui hman hle mai a tiraw? Umm. A nih chu. Tichuanin amah kha maw naupangte kha James-a kha enge Saina khati an khawihna sul hnu ang chi te kha enge hmuhhrawm te a awm em? Enge ruh tliak emaw khatiang han an rah hrual nek na emaw khatiang chi te kha a awm em? Englo Hemi rin danin a khami a va rah chil na ber kha chu hemi a awm atanga chung lam hi ni kan ring deuh a, a hnar atang te leh a ka atang te khan thi a chhuak ta maw? Aw aw. Mahse keimahni tak khan chuan eng kan va khawi lo vang khan a khawi lai ber nge khawi lai ber nge tih tak kha chu kan va sawi thei chuang lo a. Umm. Umm umm. A pawi hle. Hetia en chuanin a hmai vel chu hliam awm lo nangin a ka atang leh a hna atang khan thisen kha a chhuak ta maw? Aw aw. A nih chu. He khemi ruhtliak han tiang chi kha chu hmuh tur chu awm chiah lem lo ni maw? Aw tia en chuanin pawn lam atanga tia en chuanin kawr te kha ka bawk a, kawr te kha kan phel sak lo vang khan keini chuanin a ru chutiang chutiang chu a tliak tih kha chu kan hre Kan hre thei lo maw? Umm umm. Marawh chu doctor te khanin postmortem te an an neih kan ring a. Aw. Doctor postmortem te lo chhuak sang chuanin a chian zawk kan ring a maw? Aw ni e, a dik reng khalai kha chu. Tichuanin heti hemi an van duna tawhna hi inkhua tang hian a hlaim te mengzat vel nge ni ang? Tlem khat vel nia. A hla lo. Khawdai lawk a nih chu a tiraw? Aw khawdai lawk a ni mai. Chuanin ama sai sai hrim hrim hi hemi khawdai ah te te hianin ti hian a vei vak thin ta maw? Umm umm. A neih chu a pawi hle mai a. Tichuan a nih leh maw enge a chhungte dang a pa te kha a nu te pawh kha nau paw leh nghal tiang khanin sai khan an theh ni khan an lang bawk a enge an dinhmun an ni lam kha le? A nu ber kha Saiha an thlenpui hnu khan englo a nak ruh kha a tliak a kut an ti niang a kut kha a tliak deuh a, a ruh kha a khawih deuh an tia chuanin khami a hlau lutuk nge chu kan hrelo a, a lungphu te kha tlem a khawih deuh vang khan ICU ah an dah an tia nizan khan maw. Chuanin a naute puaka kha Hemi a bek velah hianin a duk ve deuh a maw? Aw aw. A lu in a puak a chu. Umm. Chuanin an pa kha hemi a hmui bawr vel leh a hnar leh ke lampang hi tlem a insiam ve deuh bawk a maw? Aw aw. A nih chu. I ka ngaihtuah ka khawngaih lutuk a, a fapa an khawih lai pa berin a tih ngaihna hre lo mang ang lutuk tur kha engtiang in nge an tiang aw tih kha ka rilru a awm a maw? Eng ang nge fapa kha a fapa kha chhan an tum ve ang tih lai te kha rilru ah te khan an awm ve maw? Umm tichuan a nih leh hemi Sai sual rawn chetna hi enge ngaw nge phul nge enge khatiang lai kha? Ngaw phul a ni lo a, ngaw ang a ni ta maw mahse thing te hi hei a awm vak tawh lo a, thing hmun chu ni, phul chu ni lo. Umm a nih chu a lainat awm hle mai. Engpawh ni sela enge a nu leh pa te naute te kha an dinhmun he tunah hianin ngaihtuahawm an ni em in report? dawn hnuhnungah? Report hnuhnung hi keimah taka hi chuanin ka hre chiang tawh lo a, an nu kha englo hei a fapa ruang pawh hi a rawn thlah thei lo mai thei tih te khan an sawi maw? Aw aw. Mah erawh chu a pa erawh chu chumi a hnar vel leh a hmui vel leh a ke vel tlem a inhliam na kha ni mai a, a zia deuh en tia maw? Aw aw. An nei chu. Nu ber hi chu a fapa ruang pawh a rawn thlah thei lo mai thei ni an tia maw? Aw aw. Tunah hianin James-a khan rawn kirpui mek a tiraw khawtlang hruaitu lam khan? Aw rawn kirpui mek aw. Aw. Chuanin engtinge vawiin la lain in inbui liam mai dawn nge? Aw, vawiin la lah hian kan invui liam ka ring a, chhan chu niminah khanin Saiha khanin an lo riahpui tawh maw? Aw. Meisavai MTP ho khanin Meisavai veng khanin an lo riahpui tawh a, nizan khan postmortem te kha an ti thei lo vang khan an riahpui a, vawiin zingah khan postmortem te kha an ti ta maw? Aw aw. A nih chu Serkawr pawh khan rawn la lut lo deuhin kan hria maw? Kan be zuai a, signal kha chiang hlei thei lo va. Aw aw. A lainat awm ka ti hle mai a, kha naupang te an mang an thla bar dan tur ka ngaihtuah hianin rapthlak ka ti hle mai a. Tichuan a nih leh maw, i khatiang i sai sual an che ngawt mai kha a hma pawn kha insawi hmangah chuan inkhawbul bul vel khan awm thin niin an lang a. Enge mihring tana hlauhawm ang chin a lo khawsa tawh thin em mi? Khawsa thin em? Hemi sai hi nge niang a dang nge tih chu kan hre lo a, mahse mi sawi dan chuan hemi tho hi a ni e an tia, nangni pawhin lo hriat ka ring a, hman kan englo sawmi mi pu kalkawngah sawnin puitling pakhat a lo khawi leh tawh a bawh sai bawk hian. Hmeichhia kha mi? Keini chuan kan hre aw chu chu keini chuan kan hre lo a, hemi hemi tho hi nge niang aw tih Ngaihtuahna te kan nei thin a maw? An hei hi ni leng an ni leng tih chu kan sawi thei chuang lo a, mahse thenkhat chuanin hei tho hi ni chu an ti a maw? A ni che. Tichuanin he sai hi a nih in hmuh danin sai pa nawn nei chi nge ni aw enge ngho nei chi nge sai nu lampang? A nu ania keimah taka pawh hianin hemi ram ka kal hianin hmun leh hmunah hianin vawi hnih vawi thum chu ka hmu ve tawh maw? Aw. Umm. I a pui chang tawh nge? A sai aw pui pui chang tawh pui tling tawh ania mahse ken dan hianin hemi discovery vela kan en channel kan en ang luah hianin sai rual an han vak a lian tak tak chu ni chuang lo a lai hawl vel maw? Aw aw. A ni chu. Tiang bawr vel hi a nih ka ring a maw awm dan a tih hi. Umm umm. I enge a hma in. Te chhel tuk chu ni chuang lo lian lian lutuk ni si lo te chhel lutuk ni si lo maw. Aw aw. A ni chu. Kha mihring te pawh lo khawih tawh te pawh ni mai thei chian a awm fak lo mahsela enge in huan lo ram khai tiang reng chi te kha a khawih thin em? E khawih thin e englo hemi Lu te pawh keini lam hi chu duang kan siam thei lo a, a rap vek zel a maw? Chuanin thlam te han siam deuh hlek ila thlam te hi a chhiat dar vek zel a maw? Aw, a chim awm hle mai a khawsak dan chu. I a thu hrimin i khatiang sai an awm ta, enge hemi Mizoram sai pangngai nge ni anga ram dang atanga rawn lut a engemaw changa rawn cheng thin nia inhriat? A, hei hi a awmna rei tawh maw? Heta cheng ve hrim hrim hi a ni ka ring keimah lo dan chuan maw? Aw, a ni chu. I tah khan a nih leh maw kan zawk chik lawk cheng a, Saia kha Saimal, Saimal tlat nge enge a rual deuh zing ami nge ni a inhriat? Saimal tlat a dang awm lo hei hemi chiah hi ni ta maw pakhat chiah hi a awm. Aw aw a ni chu. Khatiang a che thin si chu enge wildlife lampang te enge forest department lampangah te pawh hian han hriat tir a khatiang um bo tura han tih ang chi kha in nei ngai lem lo tihna a mi? Hemi lul siam ho te englo lo siam ho te hianin a chang chuanin an thlam te leh an thlai te tih chhiat hian an va report ve thin a maw? Aw. Mahse forest lam atang pawhin tih ngei na vak an hre lo niang. Aw aw. Rawn um bo han saseng tura han tih tak tak ang pawh kha awm chiah lo ni maw tiraw? Umm awm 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 chuang lo aw. Aw aw. Kha nunna hial mai in tuna an tuar chho ta nia pawi em em mai a lehnghalin a. Tah khanin he in dinhmun chhiat in tawh tak chungchang hi enge department lampangah te khatiang khan hriat tir a zual ko a ni tawh em enge hma te an rawn la em a hmun lamah te. an rawn kal em tih lai te kha min han hrilh zui thei em? E, tianga hmalakna leh englo vel chu department lam tang val awm thei lo a hei, englo a khaw chhungah pawh department lampang pawh an rawn lang thei lo maw? Aw, um um. Tiang lampang chu engmah hmalakna leh tih vel kha a awm ka la hre lo a. Um um. Ani chu van zia lo ve, thuneitu lama a rang lama kha kha chu zual ko a, hmalak a tha hle mai a, zan. Amaherawh chu nizan, nizan englo khami Saihan chhopui pawh khanin forest lam pawh khan a, englo Helama lo chhopui phawt ru an ti avanga chhopui ang deuh khan an sawi maw? Um um. Ni e, khalai kha chu thuchiang te pawh a la awm zui vat turah ngai ta ila, an phu ho tawk tak zangna dawmna te pawh kha a tul hle mai tih te rilru a awm a, mihringin tiang khan tuar ta ringawt mai, an pawi khawih leh va bei hmasa pawh ni hlei lo maw? An lainat awmin a pawi em mai. Tichuanin tunah hian enge nangmahni khua hi in engzat nge chhungkaw engzat nge nih hrim hrim? Keini hi kan tam lo a, 56 vel kan nia maw in hi. Umm umm. A nei che. Tichuanin khatia a chhungkua beih hnuah khan enge khawdai velah khan la inlar zui emaw khatiang chi han hmuh mai theih ang chi te emaw a rik rap zawnga rawn chet emaw tiang te kha la awm zui em? Rik rap zawnga chetna chu nei tawh chuang lo a, mahse khami an ni khatianga thil an tawh hnu khan kan naute ram kal an lo haw chho a, khami Chhiat an tawhna chhak lawkah khanin a lo awm e an ti a maw? Um um. Eh. Chu chu keini a kan awm ve thil khi kan hriat dan deuh chu ni ve mai. Um um. Hliam tuar zuk lak chhuah te pawh kha a hau tak dawn em mai a, a hlauhawm dawn lutuk a maw? Um. Chuanin khatiang van duan an tawh khan pa ber kha rawn zual ko thei dinhmunah chuan a la ding ve tho tihna chuan nia tiraw insawi hmangah chuan. Zual ko nia chu chu phone te kha thlo vek avang khan a sawi dan chuanin englo khawdai thleng kha a fapa kha mah khan a rawn pawm chho diam e. Chuanin a kal te kha an khan an lo phak a, khami tang khanin keini khawdai tawngtaina hmun hlui an rawn thlen hnu khanin chanchin kha kan tha ve chauh maw? Aw aw, a nih chu van mang an thlak dawn em. Engpawh ni sela Sai khan khatian chhungkawn beih khan beih chu bei rei lutuk lo a ni maw tiraw a ṭin san ve leh deuh vat chu a nih hmel e a, te ka lo ti ve a. A insaseng san Aw. Aw. A bei rei lo. Umm, thenkhat kha chuanin he sa hi a sual vang ngawr ngawr ai chuanin an intawk lawi eng emaw palh hi a ang te pawh khan tih nge khami khan nangma ngaihdan? Nia, he sai hi kei pawh englo vawi hnih vawi thum a hmunah hianin kan intawk tawh a, chutianga mi ti ngawr ngawr Chi chu a ni chuan ka hre lo a, englo enge thil hloh deuh a nei vanga a tianga a tianga a tlanna intawng pal te pawh a nih ka ring a maw? Hetia hla deuh atanga han hmuh pawh hianin han au deuh hlek pawh hianin a insiseng ve zel mai a maw? Aw aw. Mihring chu a hlau phian chu a nih hmel bawk sia tiraw? Umm. Aw, engpawh ni sela kha pawi hle mai a, kan thuneitu ten a rang lamin hei chuan bawh zui ngei turah ngai ta ila. Tichuanin naupangte James-an a kalsan tak te pawh Pathian khawngaihna a zarah tha taka dam leh ngei turin duhsakna kan hlan a. Tichuanin enge ka pu, khami khan an inzawh bakah khan enge he vanduain thleng chungchangah leh a kaihhnawih ah te pawh ni ang, enge thukharna atana hman a han sawi duh te kha i nei em? Nia, tlem han sawi ve deuh ka duh chu hei sai hi heti hian kan khu bulah hianin min chen thil ta a, duangin lul te pawh kan siam thei lo a, chuanin hemi a tlatna ber hi lawngban lui a ni ta, hemi lawngban lui hi keini khua hianin kan eizawnna deuh ber leh chawhmeh kan inzawnna deuh ber a ni ta a maw? Hemi vang hianin Thei ni seng chuanin Forest Department lam atang emaw, thuneitute lam atang emaw engtin emaw a tih dan hi min ngaihtuah sak thei se tih hi chu a tawp khat nan kan sawi ve duh lawk nia. Aw, a pawimawh khawp mai nia kan thuneitute pawn hei chu rang lama hmalak ngei ngaiah kan ngai ve a, kan sawi belh ve lawk a. Tichuan inkawmna hun tha deuh mai min siam sak a, ka pui chungah ka lawm lutuk e aw. Aw, pui pawh le ka lawm tuk e. Aw, awle. Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi April ni 18, kum 2026 inrinni a ni a. Hei vanduai thlak tak maiin awl la tawh kan tih thin.